Kan hngak na le man e. Sale ram hoi tlawm na nen cu chandam fa te kan zalen na tur cu. A nula na rei tawh khawp mai se ani pawh hi. Ka lawm hian comment duh nei maw? Nei lem lo a hei patu te kan inpeih thawkhat deuh tep tawh a lo thu deuh mai mai tawh a ni ka tha tawh hle a ni. Zai lem dawn mi? Chhungkhat vek lo an ni. Chhungkhat vek lo an ni. An inchei rawh ka hlui. Thang. Ran hawi chiang lutuk. Ka duh leh ka kas ang. I tawng thel tuk mapui. Bete ding teu. Bete. Bye bye tiro. Kan hmuh ang hian hei Pu Si Lianthanga he lem venga kan pa chu silver golden jubilee an awm a hei veng hrang hrang a tlang hrang hrangin min lo pung khawm a thutna pawn min daih seng thei lo va helai hian in veng he lem veng mawng lampang vek ah hian a ni a helai ah tunah hian hun awm mek a ni. Kan han hmang tur hi a ropui ka ti ve mai a, kei aia hmang awm tak tak te chu thawm khan Tunah hian inruak zau deuh mai lo heng thei ruai theh nan kan hmang dawn a, helai hian beisei loh takin inruak lo awm te hi ruai thehna hmun tan te a khat vek dawn a ni. Kan sawi hmasa duh a, khawvel thilah chuan hei kum 90 ta ah daih khan vawiin ni angah hian USA a World Trade Center misual hovina rawl ral a che hovina an tihchhiat ni mi tam tak mittui tla a an awm ni a ni a, vawiinniah te pawh TV ah a khatiang lampang kha an chhuah nasa em em a, keini erawh chuan Pathian malsawmna a zara hlim tak maia vawiinni hun kan han hmang te, tin he hun buatsaih tura inbuatsaihna thui tak kan neih tawh laia Pathianin hun tha leh hun lawmawm min han siam sak a, veng chhung a mi mai ni lo, veng pawn a mi te, khaw hrang hrang a mi te, ah hei veng hla tak tak leh khaw hla tak tak ah bia te lampang hmel te kan han hmuh te hi a lawmawm hle in ka hria a, hlim takin hman kan tum ang a. A thlarau kan beiseina lian ber sela, a hlimah hlim luat a awm lo ve tih ang deuh khan a thaw ang anga a che tur leh Pathianina a ropuina hmanrua min hman duh chuan a theih ang tawka inpe turin kan insawm duh a, chu chu a neitunu leh pa te pawhina an beisei leh an duh chu a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tin kha Programme an siamah khan tlem han tih danglam deuh tur a awm a, chu chu Present hlanna MUP Salem Veng tihah khan a tawp lama an dah a kha. Pathian thute ka chhiar anga tawngtaina hun ka hman zawhah Salem Veng Unit MUP thilpek tur an neih te pe tur leh a lawmpuina tawngkam hnih khat an sawi tur te sawi turin kan sawm ang a. Tin, hmun serh Pastor Lalneihvura bialtu Pastor tih hlasak hona hma a awm a kha thusawi tu tena an sawi zawhah. Hun serh bik Pathian thuchah hi chu a hnuhnung berah hian kan hmang thung dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni e. Pathian chibai bukin Pathian thu hmun hnih a mi lo ngaithla in lo chhiar ila. Tin, kum sawmngana chu in lawm anga ram chhung zawng zawngah chuta awm zawng zawng te hnenah zalenna thu inpuang tur a ni. In tan Jubilee a ni anga mitinin mahni tangai in nei leh ang, mitin mahni inchhungkhur theuhah in awm leh ang. Tin, kum sawmngana chu in lawm anga ram chhung zawng zawngah chuta awm zawng zawng te hnenah zalenna thu inpuang tur a ni. In tan Jubilee a ni ang. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u. In dawh thei zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Lalpa chu a hnai e, engah mah mang ang suh u. Engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuanna rilru reng renga hriat sian loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a ven sak ang che u. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u. Pathianin a thu thianghlim kan chhiar teh a tharin mal min sawm sak leh rawh se. Amen. Pathian nen lei tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, vawiin ni ah hun lawmawm tak mai mi i buatsaih sak a, Pu Lianthanga leh Pi Lalhmangaih te Kum 50 an inneihna lawm turin thenrual tha te leh kohhran te kan lo kal khawm a ni. An nun kawngah hrehawm taka nun hun tam tak an nei a, thinlung na ngawih ngawih a, he khawvel hi ral tawh mai se tia khawvel nin khawpa Harsatna leh khuarkhurum thu takah lungngaihna avang ten an awm chan a awm thin. Amah erawh chu Lalpa chung te chu kalsanin vawiin nia an inneihna champha kum 50na lawm theia an nupa i buatsaih avang hian a hmasain i hnenah lawmthu kan sawi e. Anni nupa an awm hi ropui Ka ti a, Pathian malsawmna an chungah hian lang nasa hle in ka hria a, tawngtaina kan sawi tak ang khan an nun kawng zawh erawh hi chu a bum boh ve chan a tam mai a, a chang chuan khawvelah hian harsatna a khualkhurum thu takah an tan ve hun te pawh a awm a nih kha. Khang zawng zawng te kha Pathianin a hre reng a, an nupa a Damreina malsawmna te a pe ve thung a ni tih te vawinia hian ka rilru a awm a, khang kha chu nakinah an la sawi tho turah ngai ila kan sawi hmasa duh a. Tunah chuan Salem Veng MUP Unit ina thil pek, present, hman leh thil lawmpuina han sawi ve hlek te pawh a leng turah ngai ila i lo sawm ang le. Helai hmuna lawmte lawmpui tur a lo kal zawng zawng Salem Veng MUP Unit hmingin lawmthu kan sawi che u. Pawh ni se tawngtaina kan hmang nge. Lalpa nang in hmangaih chu kum 50 chhung ni chhuak leh a tla tam a, thin ul hauh lo a vui nia lawm tlak a an nupa an awm ni tu tih nge ni kan tih chuan nangmah a nia chuvangah chuan vui nia hei rawngbawlna a vaihvai tak mai MUP in kan nei dawn a, kan certificate hlan tur te hi keimah ni loin nangmah rawn hlan turin leh an dam chhung ni a tlak hma lo a, nangmah ropuina leh mawina an nunah hian a lan chho zel theihna turin hriselna te leh damreina te nei turin ka rawn hlan che a, kan rawngbawlna tling lo tak hi nangin malmin sawa min pui turin kan Lalpa duh tak Isua hmingin Khan hi le le vawinia hei Salem Veng upa pawl unit chuan certificate hlan kan tum a, vawinia a lo ding ta mai a intiang a. A lo hing a hi Salem Veng Unit President hruaitu Khuar Zalawma ka ni a, tin Upa Paul Awle, Upa Pawl Unit ah hian Upa Pawl Unit ah hian tlawm a sawn ka chak viau mai a, chuvangin Patron Chief ka ni tunah hian Upa Pawl-ah hian motor te kan dawng ve lem lo a, ropui han ti la a ropui lo aniang chu. A chutiang ang chu ka ni a, Chief Patron ka ni tunah hian. Chuvang chuan i ka hming ka sawi tawh kha, hei certificate a vawinia hlan tlak a, a Pu Lianthanga te, Pi Hmangaih te a an han awm hi a ropui a, hetiang ang hi kan phak ve ngem tih teng te pawh hi a hriat phah loh kum hnih ka la bak a kei a kum hniah chuan a a kar lakah khan thin urna la tam riau mai a, chuvang chuan ka thleng lo ang tih te pawh hi ka hlau a ni. Chuvang chuanin hetiang ang hi Salem vengah hi kan nei zen zen lo a, a chuvang chuan a awm chhun a an ni tho a, hei paruk lai chu certificate hlan kan nei tawh a, chu chu tunah certificate hlanna chu a keiin a Pu Lianthanga leh Pi Hmangaih hi a ka lo nei ange. Awle, hei a inziakah chuan Golden Jubilee chawimawina certificate Ni 28 thla 20 20 ah Pu Lianthanga leh Pi Lalhmangaih Salem Veng te nupa hi Pathian malsawmna vanga a kum 50 an inneih champha lawmpuina leh a chawimawi nan he certificate hi Mizoram Upa Pawlin a pe a ni. Inneih ni ni 11 thla kua 1962 ah Mizoram Upa Pawl General Headquarter Raj Bhavan, South Gate ah General Secretary ah elo President Malsawma chung chu ah vawinia kan certificate ina a rawn ziak a a rawn tih tel chu a ni a, hei hi Lalpa Isua hmingin ka hlan e. A lawmawm e. Chawimawi pu a Pathianin hetiang chen an hruai hi a ropui a ni tih kan sawi nawn leh duh a ni e. Hei birthday ah hun lawmawm tak te kan han tawng ve ta khiat mai a tih la dik awm e. Tinga kan ngaihthlak tawh khan hun hreawm tak tak khawvelah hian kan tawng a. Hei keini hun lai hi hun hreawm tling hle in ka hria a, rambuai boruak tan nen kan vanglai hun hi kan hmang chho map map mai a. Chungte a reh tawh hnu deuh hun thiang deuh vek a lo nih hunah vanduaina leh harsat te hian tlak buak mawp mawp mai a, chung kawng te chu ka ngaihtuah thin a. Hetiang ang vui nia chung ka ngaihtuah karah heng tiang hun te kan lo thleng hi ka lawm hle a. Tin, vui ni hian sawi tur chu ka nei nual nang a, ziak kha tam tak chu kan ring ang a, ziak ho ka sawi nawn tawh lo la thain ka ring a. A hmasa berin Vawinia kan misawm te in lo kal tha hle in ka hria a, a lawmawm hle mai. Tin, in vaiin chibai kan buk kim thei lo chu pawh niin a nih pawhin lo hrethiam dawn nia. Hetiang ni te hian inhmuh thelh te hi a awm a, tin chibai inbuk hi ka rilru hian thil awm hi a awm a. Mari leh Elizabeth-i chibai inbuk kha Ka rilru hian a awm thin a, vawiin hian chibai kan lo buk chu pawh hian thlarauin kan buk chu em aw tih hi ka ngaihtuahna a awm deuh a, thinlung thianghlim tak leh fel tak tisa thil ni mai lo a, thlarau a chibai buk hi ka rilru hian avangin vawiin nia thlarauin. Chibai buk tur cheu ah ka in ngai a, in zavaiin chibai ka rawn buk hmasa cheu ni. Vawiin hian kan mi sawm tur te veng hriat loh tam tak a awm a, inhriat kim a khar khar khawp mai a, an naupang deuh a, a mi dawttu lo sawm lian a, serchhip awm deuh bawk sia, sawm hmaih tam tak kan nei a, kan sawm loh te lo hre ve a, lo kal te awm se ka ti khawp mai a, mi ti tir te pawh lo hria a, lo kal ve mai se tih te ka rilru awm a, he thilah hi chuan kan sawm te bakah a hria piang hi lo kal se ka duh a, engpawh ni sela ei leh in lam chu engmah ni lo mah sela Pathian malsawmna kan dawnna min rawn lawmpui turin lo mi zawng zawng hi lo kal thei se ka duh hle a ni. Vawiinah inzavai chungah ka lawm a, tin hei vawiinah lo kal te bakah han sawi duh hmasak kan sawi duh hmasak leh chu he hun hi ka lungngai hle a, kan fate pathum hian an rawn deuh tut tut mai a, Lalsawmliana leh Chawngruman leh Vanramngai hian an rawn deuh tut mai a, marawh chu ka lungngai a. A sum leh pai lam te chu engmaw ti ti kan ti mai ang chu an han tih khan he ni hi lungngaihni ah hian hman ka hlau a. Chuta ka ngaihtuahna lo awm chu ka pa hian min boral san hma ah ka nu ho khan kan unau hei Zahnuna pa nen kan u ber nen khan lo kan nei ve a, buh kan tho teuh mai a, Pathian malsawmna kan dawng a, silai zawn kan nei ve a. Kan han chhuan hriat ni chuan ka nu kha tap ta a hrilhhai thak thei khawp mai a, chutiang deuh hlek te chu hun kan lo tawng tawn em mai he ni ah hian lunglen te hi a awl viau a, marawh chu kan lungnenna pawh Pathian hnen hi thleng sela, vanram ngaihna ah hian Pathian in min hruai kai sela, thinlung kan thinlung ngaihtuahna te hi min kai hruai se ka duh hle a ni. Tichuan. Vawinia kan chanchin te han sawi ve dil nia ila, tawi te in kan sawi ang a, kei hi Syrian thanga ka ni a, ka chanchin hi tha tak tak sawi tur awm vak lem lo, chhuan tur pawh awm hran pah lo, kha ziakah khan a awm a, an ziah thenkhat phei kha chu a zahthlak deuh lawm mani ka ti a, a in sawi uar deuh a ni a ka ti a, kan fapa Lalsawmliana ziah a nia, a dik phei chu dikna chin a awm a, mahsela Ropui taka han ziah te kha awm deuhin ka hria, khang kha in lo hriat thiam lo pawn mi ngaidam ka duh a. Tichuan ka hun hman hi a mak ang reng khawp mai a, khawvelah hian Pathian hian keini chu fahrah lo nuna fahrah enkawl tur hian mi dam an chu tih ka ngaihtuahna awm deuh hlek a. Kan nau kan tlangval chho lai tang reng reng khan A keimahni unau zing ami pawh ni lo ka pa te hin a ki kawi tawh vel te hi a hralh hi keimah hian leh buaipui ngai hi ka nei deuh reng mai a, khatiang te ka hun hman dan a tunah lah hian naupang te te ti chuan te te ki kawiin la ngai a tiang chuan ka hun hi ka hmang hriam em em a tichuan pianna lam han sawi ta ila. A chiah khan awm nual a, kan hun kha khawi mi emaw ilo hriat ve leh ka tia la sawm lehna khan kan pu ber hi kan pu te hi an lo chapo khawp ni ka hria, an hming hi a ropui rep rep khawp a, kan pu ber kha kha ziakah khan thenkhat chuan i keng lo mai thei a, Chawngkual a nia, chumi fa chu Chawngding a ni leh a, chumi fa chu Thawmlian a nia, chumi unaupa ka pu pawh kan ti ve tho, anmahni min tih dan te keh ti phir a phir hi ka pu pawh la awm bawk a, Buliana te Thawmlian te an ni rup mai a, ropui deuh lawm an chu kan pu te hming ka tia, ka pa hming hi Thanthuama an ti an phuah dan chuan mahsela Thanthuama an ti lo reng reng tun khaw hnuah kan hriat chauh Thuam kak a an ti leh a, a kan hming hi khawvel rep rep hle mai a, a tha tho a ngai la hming mai mai te chu Pathianin a haw vak lo chu maw tih te ka ngaihtuah an awm thin a, chuan ka pa hi Thuam kak a nia ka nu hi sap nu a nia. Hei ka pu Liansinga te ka pu lai awrh te nu ta kan nu hi a nia. Tiang chuan keini unau hi pasarih kan ni ve a, tichuan kan unau te hi pahnih min boral san tawh a, hei Zahnuna pa leh Burma khian kan mi lai Rammawi a boral tawh a, Ramliani a boral tawh a. Tichuan, hei lo kal, an lo kal kim lo leh nghal a, kan be thei deuh deuh a, sum leh pai te harsa bawk a, rial baby pakhat a lo kal lo a, Liate leh Sialawka pakhat a lo kal lo bawk a, chu chu pahnih chu an lo kal thei lo, pathum chu kan awmin ka hria, kei leh kan u ber leh la ropiang kan mipa Tlangsama a nih hi. A rinna chak deuh hlek a tlangsam ah lungpui hlauin lungpui lung hlau tlangsam hnuai an tum a, nizan zan lai deuh thaw khan tlai deuh khan kan mut tawh hnu an lo thleng a, a engpawh ni sela kan unau te leh ka fate ho hi chu a awm awm hian in chhiat tir a, a hmasa berin kan unau ho te an awmna piang ral ro piang kha lo dang ding hnai sela thang a min an hriatpui ve ula. Kan chhe thlek thlawk hle nang a, an hriatpui bawk la tha ngai la rupiang a awm hnai em? Makawnga kan tia. Hei hi Makawnga an tia kan naupang ber a nia, upa ber leh naupang ber leh kei kan la kan awm a nih chu panga kan la dam a, chuan i tawk ang aw. Hei Zanuna te unau hi engzang em aw? Upa. Pa awm chhun ka ni tawh a, an ni hi anmahni unau za anga ka thinlunga awm reng tho a nih avangin Zahnuna te unau hi awm zawng kha lo ding ve ula khawp e, in awm em aw? Hming tei te an awm em Thangpui te u? Hei lan tir ve leh la a. Hei hi. Kha kha a rei vak lo e, kan ti deuh zeuh zeuh ang a tlem tlem a kim chang lovin aw hei hi ka chhang chiah aw. Helai awmah chuan lawm a awm lo ni. Helai awmah chuan chalawm a awm lo a ka chhang chiah lian hlir a sena kan tia chu mi fate chuan nia Ni unau hi chuan thahnem a, Zalawma helai awm a lo kal hman lo niang, tunlai chu paruk deuh ria lo kal thei lo niang e. Tichuan khitah Riangte-ah khian pahnih an la awm bawk a, hmeichhe pahnih. Hetah Serchhip-ah khian mipa pakhat a awm a, chu chu lo kal thei ta lo ni maithei mahni lawk khan a lo thleng thla a. Tichuan ani unau hian awm bawk a, vanduai hle mai la ani unau za nen. Lalsawm lian te unau za nen an in pum khat thiam hi chuan an tha tho lo maw? Za awm khawp hi an awm ve tho lo maw le? An in hmangaih tlan thiam chuan an in hmangaih tlan loh erawh chuan min an hmusit hle dawn a ni tih hi ka rilru awm thin a. Kan fate pathum kha lo lang ve sela pathum zet kha chu ti leh teh kan fate zel chu ti tawh lo ila vanram ngai kan tia mahse kan tia chawng lungmuan a Lalsawm liana Si hi kan dah deuh hlawm a, si chawngthu tih takah si hi kan dah deuh vek a, an ni pathum hi lo aw tikhan le, an ni pathum hi min la dampui a hei, a chhia va va kan tih dawn chuan ka hlau bawk sia, a dam chhun an ni bawk sia, a tha a tha kan ngai na eng chu a tha a tha tha ngai tawh mai la dam lo na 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 chu. A chhia kan ngaih mai loh chuan chhungkaw fa chu kan la nei ve a, kha fa chu an nei ve thliah thliah ni pawh an fate lam chu buaipui vak tawh lo mai la. Tichuan kan nute lam hi an sawi leh deuh zauh ila a tha maw ka tia, an ni unau hi an dam pakhat a lo kal a, pa mipa pathum leh hmeichhe pahnih an nia. Hmeichhe pakhat a awm a, Burma phian pakhat chu a la awm a dam a, chu chu a lo kal pha lo a, ka inhre pha tawh mang lo a, vawi khat chu min rawn kan a, Thangbuai a nia Burma mi chu, tai kan nu unau nu hi han ding ve se, Lal eng var i saw lai saw an pa lo kal thei lo a, hei hi a unau awm chhun chu a ni ve a, Burma ramah pakhat an la dah a, chuan a tawk e, chuan. Anni hi a nu leh pa Thulian Khuma kan ti mai a, nu Sailian Thangi. A nu hi anni chhungkaw chhungkaw danglam an nia, zawl rawng ti chi hi an nia. A nu hi kan nu nu tak hi chu kawr va a puan var leh kawr var lo hi chu a intel lo reng reng a. A nutei phei kha chu A thlarau kha a mak khawp a, thingpui in tur lamah hian damdawi hi a chungah hian a siam kut hian uai deuh ziah a, khatiang deuh kha nia ani kan nu pawhin a chhun lek lek a, chuan Anni una anni chhung zia chu danglam daih a ni. Ani pawh kha a kan nu pawh kha an sawi kai leh daih la. Mi zak zum lutuk mai. Ka zin dawn te chawlhni tal a lo tawngtai ang chauh a tia tawngtai fate zing pawh tawngtai ngam lo mihring hi a nia. Mang an thlak nula lai pawh lem lam der ngai lo hi. Marawh chu fa nei thlak thlengin helai Salem a kan awm hnu khan Pathian thlarau pawl ve hlauh mai a, a zak thei lo ta em em mai maw? Zah hian nei lo reng reng. Tawng hriat loh hian a zai ngar ngar a, Tesek hian siam sak ngar ngar a, a ral hian a dak a dang hi thlak tir a, tah chuan a zai ngat ngat mai thin a, vawikhat kha chu kum thar a tawngtai thin a. Ka zu ngaithla a, ka zu ngaithla a, kan eng in a tawngtai kha nia ho mai mai min a sek a, hlim deuh te pawh tha kan sawi mai mai nge, ka zu ngaithla a, eng nge maw chhang dawn em em chu ka ti a, khawvel ropuina ka thih chuan sir vang a thlawk bo thin lo ti hlarh a, ka ti a, chuan. A tawngtai rei si se dai kal in chhepui kha ni sia kan fa chuan an complain a, a dai kal a chhuak thei sia a tawngtai rei sia tha lo tawp mai dai kal tawh lo sia thlang an ti thlang lamah khuan in min sak sak reuh a tia dai dai tawngtai ni kha Tawnglo muana kha mama min sak sak reuh a tia ka sang a man chawn lut a che a ti bawk sia a khan buai ang reng khawp mai a. Chuan keiman ka sak sak ta, keiman kan sak sak a tichuan kan sak sak a, ka sak sak kha a chen mu viau sia, Dina te unau naupang an lo zui leh ve bawk sia, khalai thlarau buai lai kha chu buai thlak tak a ni. Chu ka tui tawh lo mai la, helai kan sawi lo chu ka pu a dam rei a, ka pa a dam rei vak lo a, ka pu kha ro chu sir a kan awm thleng kum 90 a dam a, ka pa kha kum 30 ka pu chuanin lo ral san a, kei ka tam vak ti thang duh ka nia, kum 70 chauh ka ni dang a, mama lo pum teh a tia, tah khan thu ro tawi te hi min chhia a, i naute rawn ti harh harh rawn ti thei lo chauh a tih kha a sawi a, kun se se khan chu chu ka theihnghilh thei vak lo a, chu chiah chu Ka pa chuan thu ro min chhia, ka pu thu ro chhia hi sawi ka chak deuh vanga chu min sawi kai ka ni ka ka nia. Ka pu thu ro chhia ve kha a mak ang reng khawp mai, hmanlai pa tak hei kan Lalte chhungkua an awm tho in ka hria, Lalpu kha ni ve a, emaw chenah chuan tlawm ngai in ti ve, Lalzarzo Champhai kan pu sai ngeina chuan ai pu tu chu Champhaiah ve leh siam mai awm ang ka ti kun. Lal lal zar an zo a, pek an duh ve lo lawm a ti thin a, khatiang deuh kha a ni a. Chuan ka pu thero chhia ka han sawi duh chu hna in thawh a, hna tlang na reng reng tunlai hna tlang thin kan nia tun hma chu hna tlan te tam a, haw hmasa tang nge suh hian tia. Tin chu bakah lo kal ve tlang tlang thin te hi in chhawk thin turin tu mai bel vur vur chu tih hi a thu lo chiang te a nia. Tin, kawng kawng laiah thil in sah reng reng phiat fai ziah lo te tia. Tin, a thupui ber pakhat chu chem sem dam dam ei bil thi thi hei hi a uar em em bawk a. He thil hian ka rilru hi a hleh a tun thleng. Ka pa chu naupang fel fe tawh kha ni a ti a, tichuan Riangtea khan a han awm ta vang vang a. Tun tum ring tlei kan awm chu kan awm rei khawp ta lo, mahni pawh kan nem leh dawn a nih hi tih kha a ngaihdan khawp mai a. Khawkhawm lu chhiat kha kan nei ve lo a, khawkhawm kha kan chak emaw zawk ni ka pu khan a chak tlat a, hei u Biaka hian tunah hian a awm a, Biate lama ka ram i rawn sawm a, ka sangpum te hun an rah vel aniang chu ka pu ngaihdan kha a ni tlat lo a. Mahni khuan let hi a inngai tlat a, chuvang Sialawk lamah keini chu kal lo thei kan ni lo, ka pu ngaihdan a ni tlat lo ka ti a, Sialawk lamah kan chhuk thla leh a. Tin, Sialawk lama kan chhuk dawn kha ka rilru hian a se ka sawi sawi ta teh nuah mai thei a, ka rilru kha thil awm a awm a. Kan kalna apiangah, kan awmna apiangah Lal Isua awm dawn a lo tih kha an hmu ve em em mai a. Chuvang Sialhawk ah pawh awm ila, kan hnenah Lal Isua awm dawn a ni tih kha chiang khawp mai a, chu chuan ni hi a hnem a, he ho luin Sialhawk ah kan awm a, Sialhawk kan awm lai hian kan hlim hle a ni, kan vannei hle a ni, engkimah kan tluang, lehkha zir kan nat, kan pa te pawh kan thawk khawpin kan pe a, tiang chuan kan thil thil tiangah kan tuar a, kan insiam sawn turin kan insiam sawn a ni ti a, beisei kan ti thei bawk a. Chuan kan veng tlangval ho te leh tu emaw min buaipui em em a, kan thil thil te harsatna kan nei lo reng reng. Engmaw zat hian an thawk chhuak a, tun kar chhung lai thawk tan nge helai tang kha nitin mahni kan khat deuh vang reng mai a, khawtiang kha kan harsatna tur zawng zawk a, zel avangin kan lawm tak zet a ni. Chuvangin vawiinne hian lawm lawm kan nei chungah lawmthu sawi tur tur tam tak ka nei. Salem veng ni hi a nuam mang e, Salem veng hi kan inhmangaih mang e tih ka rawn awm a. Chuvangin hlim taka khatiang nia te a, hei hma siun rawng ang deuh kha nia, tiang nia khan awm dul dul mai te kha a lo nuam khawp nia ve a. Thenkhatin thil dang an lo khawih, thenkhat thil dang an lo khawih, an hre suau suau mai. Rawngbawlna hmun a nia lai hi. Rawngbawlna hmun hmun thianghlim tak mai a fatu chuan uluk taka eitur siamtute hi an fakawm ber mai. A chinfel lehna hna nen, a bul tan nen an bei ta meuh thin mai hi he a inpeih diam tawh mai a, ei chhin pawh chak awm hle mai. Tunah hian dar khat leh tlem a ni chungin eitur engkim mai an peih tel vek thei mai te hi. He la lian bawk a sa pawh a tam tak hle mai. Tunah tun mi khi thir bawm An bei zing bawk a hei an thu hle hle tawh mai a an inbual fel fai fel tawh zawk nge mawni photo ho hian zing var fel atangin Jubilee hmanna tur buai an buaipui a an hah khawp ang tihian hmaba lianpui an la nei a chinfel leh hna hmuh vel leh eitur nawi zawng chinfel leh hna hi a chukut a nih avangin hau tak hle thin a ni chuan tuna kan awmna hi Pu Ralthan chhunga Pu chhunga driver chhunga he kan hriat thin Randa kha nia helai pawh hianin an lo mu thu tep tawh a ni an che hah hle aniang. Awle vawinia Pu Silianthanga te leh Pi Lalhmangaih te nupa inneih Golden Jubilee lawmna a fatu ruai fatu leader Pu Sirokhuma kawmna hun tawi te kan lo nei ang a, hei Pu Khum tukinah a hmasain Dar engzah nge in an chet tan? A, zing dar ruk atang khan kan tan a ni. Aw, tukin zing dar ruk atang khan fatute kan la phe buai char char a ni. A ni le, hei ruai hi mi engzat ei tur nge in an hisap deuh? Mi sangkhat ei vel turin kan hisap a, vawk pathum kan talh a, chu chu a vaiin kg 250 vel a nia. A, fatu ho hi. Mipa 70 vel leh hmeichhia 30 vel kan vai in za vel kan nia chung ho ei tur chu zingah khanin kan buatsaih tawh a ah a bak la awm zawng hi mi sangkhat ei vel turah chuan kan ngai a ni. Buhfai hi no sawm no za sarih kan chhum a, chuan sawhchiar hi no za kan siam a, a vaiin no za riat chaw lamah hian kan siam a ni. Aw, a lawmawm hle mai. Vawinia mi sang chuang ei tur ruai kan han buatsaih nia a hau tak hle mai a, fatute an fakawm hle a. A nih leh tunah hian hei chawi te peih fel dawn tawh mi? Nia, tunah hian ka inpeih tawh khawp mai. Dar thum ah ei siam an tia, chu chu kan nghak an deuh ber tawh mai. A nih leh vawiin hian hei fatu fatuna chungchangah ah chumi kha mi chu kan indaih lo ti maw, hmanrua ang chi te maw, chumi hmanrua chu tam zawk ta se han ti ang chi maw, eng emaw han sawisel duh ang chi te maw i nei em? Engmah chutiang sawisel tur awm lo a, a hmai kan rel fel sa vek a. A daih tawk tur chiah chiah kan rel a, ka indaih tawk chiah chiah vel a ni e. A lawmawm e, vawinia fatu te an hah hle a, fatu te siamsa ei theuh turin, puar taka ei theuh turin inbuatsaih ila tha awm e. Chuan eng nge sawi duh dang ila nei em hemi fatu chungchang ang chia te? E, sawi duh tur vak a awm tawh lo, a vawiin chu kan thawk tha tlang a, kan hah tlang a. Ah kan thawk chak a, kan thawk zo duak duak zel mai. Ah hei kan vengah hian fatu tur hianin hlawhfa te hi kan la inruai ve lo va, chhungkhat laina te, thenawm khawveng te tlawmngai turin kan insawm a, chutiang chuain tlawmngaih chuahin kan fatu te hi kan thawk chhuak a ni e. Hei vawiinah hian ka pu chhuangah hian thusawina hun tha tak mai a nei a Sialhawk riang clay bia te leh hmun hrang hrang a rawn kal te pawh a lo chhinchhiahin a lo hre tha khawp mai a hemi chungchangah hian ehh sawi duh a neih chuan a thusawi tawi te in ngaithla leh lawk teh ang. Le vawiin kan u Silianthanga leh Lalhmangaite inneih Golden Jubilee ni hmang tur hianin anmahni ina an lo chen tawhna leh an u leh naute awmna Riangtlei hian pian leh murna an chawr chhuahna hmun a ni a, hemi atang hian mi sawm an lo kal a, tin Sialhawk hi kum 15 dawn lai an awm ve na Riangtlei atanga khawkhawm avanga an chhuk thlakna a ni a. Chhung eh mi paruk an lo kal a, tin Biate hi Riangtlei khua khawm kan nih atanga sangkhat zakua sawmruk pakua atanga kan awmna a ni bawk a, a pi leh pu te awmna tho a nia tang hian mi paruk an lo kal a, tin Champhaiah khian a pianpui unaute a bik takin. Pi Lalhmangaih pianpui unau aw Pu Pu Silianthanga zawk a nia unaute an awm nual a mi panga an lo kal thei a Serchhip atang hian chhungkaw pahnih an lo kal a chhungkaw pakhat zawk hi chu Pu Silianthanga fapa Pu Silasawmliana te chhungkua an ni chung chu vawinia he an inneih Golden Jubilee hmang tura. Aizawl pawn lam atanga lo kal kan han hriat theih te chuan ni e, ka lawm e. A lawm awm e. PC Vanlalnunmawia hei Jubilee lawmna a rawn kal a enge vawiin Jubilee lawm te hi nuam i ti em ropui i ti em? A ropui khawp mai, hei sawi ngaihna pawh ka hre lo, mi kan tam bawk sia inbuatsaihna Pathian in mala sawm a ka ngai, hei mi kan tam zia te hian en ula hetiang em em hi ka beisei pha lo a kei phei chuan amaherawh chu eh Pathian hnathawh lo langah ka ngai a, eh hetiang em em a Jubilee hlawhtling hi eh kan lawm ang tih pawh ka ring pha lo a, eh Jubilee hmangtu te Pu Lianthanga te nupa pawh duhsakna kan hlan nghal ang e. A lawmawm e, kan lawm e. Hei Pu Bilalthlengliana. Jubilee lawm turin a lo kal a, kan lawm hle mai. Enge vawiin kan Jubilee lawm te i ngaihdan min hrilh thei em? Nupa kawp chawia kum 50 an dam dun hi an la tha lai viau leh nghal a, ka lawmpui tak zet a. Tin, chu bakah an dinpui te an nen dinpui te an lo la dam dun bawk nen khatia mipui hmuha an han inlar thei te kha lawmawm ka ti tak zet a ni. Tin, an fate tan pawh ih Golden a ni tak meuh a, an ni nupa Golden Jubilee a nih rualin an tu leh fate tan a hlu em em ka ti a, ka hlutpui tak meuh a ni. Kan hei vawiina Golden Jubilee kan lawm Pu Silianthanga leh Pi Lalhmangaih te fapa upa ber Pu Silalsawmliana vawiina a nu leh pa te inneih Golden Jubilee lawmna ah hian nge sawi duh a neih te an sawi turin kan sawm ange. Umm a lawmawm e. Nge hei vawiin hi kan beisei phak bak in a hlawhtling ka hria a, hei kan awmna helai veng ka pa te awmna hi kil khawra panna te a nuam lo a tukin lamah te khu a nuam lo nen amaherawh chu kan thenrual tha te hmun hrang hrang ami a hnai vai mi lo a hla tak tak ami Aizawl veng hmun hrang hrang te an lo kal khawm thei a tin helai khawtual te pawh min hmangaih tu te. A kohhran mi nen a thenrual tha zawng zawng an rawn kim niin kan hria a hlawh a hlawhtling a lawmawm tak meuh meuh a tin khualkhua atangin kan ahh chhung leh khat te pawh vawiin neh hian a thei thei an rawn kal khawm thei a ah a lawmawm a a hlimawm tak meuh meuh a ni chu chu ah ka sawi theih tawk ni mai rawh se. Nuam e. Ka pu, ka pu khawngaihin ka lo be lawk thei che ang em? Aw, khawi veng atangin nge in lo kal? E, Ramhlun veng atangin. Aw, hei vawiinah Pu Lianthanga leh Pi Hmangaih te in Golden Jubilee lawm turin in lo kal a, a lawmawm em em a, enge in hmuh dan te? E, khaia ropui kan ti khawp mai hei. Kohhran ho te lah in lo chawimawi nasa a, tin a thusawi ho pawh kha Ngaihthlak nuam tak tak vek a ni mai a, a va lawmawm ve. Inneih Golden Jubilee chu lawm fo rawh se hemi veng hi chuan. Aw kan lawm e. Tunge kan tih leh ang? Aw ka pi. Khawi veng atangin nge inneih Golden Jubilee lawm tur hian i lo kal? Veng hnuai atangin. E, chaw te i ei tawh mi? Aw ei tawh e. I puar em? Puar e. Enge an inneih Golden Jubilee hi a ropui em em a, enge i hmuh dan min hrilh thei em? E hrilh thei ve e ropui. Ye. Thlarau lamah pawh ropui a maw? Ruai lamah pawh ropui a maw? An thusawi zawng zawng te kha ropui hi ka ti a. Ropui ka ti khawp mai ni ringawt mai a. I puar em? Puar em. A ni le kan lawm e aw. Kei pawh ka lawm e. Aw. Kawm rawh kawm rawh. Aw lo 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 ding rawh lo ding rawh eng nge hei jubilee lawm chu nuam i ti em? Oi nuam ti e a ropui ka ti nuam ka ti lutuk ringawt a lam pawh ka lam nasa Chaw te in ei puar em? Aw ei puar e hei arsa kan ei leh nghal a Nang i puar em? Puar e a lawmawm lutuk a tui si. Pu Lianthanga leh Pi Hmangaih te inneih Golden Jubilee kan lawm a, hei a ropui hle mai a, ruai te kan hreh a, ahh helai mi hi kan be lawk teh ang, i chaw ei tui em? Eng sa nge i ei a? Aw hei Mapuii pawh hian tunge dawhkep a? Enge Jubilee chu in hmuh dan nuam in ti em? Aw nuam a ni mai. Enge in lam tha thei em? Hei Apuii pawh Bethlehem atangin a lo kal a, chaw ei turin rawn kal vang vang mai a, enge i chaw ei tui em? Tui rap thlak. I riak dawn em? Ka hre lo. A riak dawn. Hei a ngai pawh Shillong atangin a rawn chho vang vang mai a, enge i he Golden Jubilee hi i hmuh dan le? Nuam lutuk. Nge in chawi te tui em? Tui khawp mai. Kan ei hnem puar lutuk aw, man hla kan ti lutuk. College veng atangin. Enge ropui in ti ve em? A pui mup mup khawp mai. Ei teuh ro aw. Mi khawi veng atangin nge in rawn kal? Keng chu veng hnuai atangin. Chaw te in ei tawh ami? Chaw e puar takin kan ei e. Enge he Golden Jubilee hi in hmuh dan min hrilh thei em? A ropui Pathian hruaina an chan nasa zia kan ngaihtuahin leh boruak tha lo tak tak te hnuaiah ding thin mahse Lalpana hruai zia kan ngaihtuahin kan lawmpui lutuk. Kan lawm e. Pu chaw i ei buai hle na kan lo be buai lawk che khawi veng tei ngei lo kal. Bungkawn veng thar atang le nia. Enge hei Golden Jubilee kan lawm a, kan hlim em em rual hian enge nang i hmuh ve dan? A ropui ka ti, hei Pu Lianthanga te hi naupang te ka nih lai atanga ka hriat ka pa tur te an nia, Sialhawk an awm lai atangin maw lehkha thiam pawh an ni lo va, amaherawhchu Pathianin an hruai dan. Tuna an dinhmun te han ngaihtuah hian ih Pathian malsawmna hian dawng ropui ka ti a, hetiang ang ti thei an han awm hi ropui ka ti a, ka lawmpui a ni. Kan lawm e. Heta khi panuna te ho te an awm. Aw hei inneih Golden Jubilee hmanga lo kal te Zema bawk lam an ning ka hria. Chaw an ei mek a. Enge Golden Jubilee hi nuam in ti ve em? E nuam khawp mai, hei a hlimawm khawp mai, ropui khawp mai. Chuan enge in hmuh dan min hrilh thei em? A ropui dangdai ve hrim hrim. Mami hian han sawi ve reu reu teh se. A dik reng. E ropui khawp mai hei. Chaw kan ei teuh mai dawn a ni hi. Jubilee pah hian enge hmuh thar te i nei pah em? La nei em lo a ni hi. Hmuh deuh ka ring tlat mai a. Kan zawng deuh a. Kan la zawng mek chu a ni hi. Aw i hmuh ngei kan ring. Ka pu ka lo be buai lawk che aw. Khawi veng tangin nge i lo kal? Chawnpui atangin. Chuan chawi ei tawh mi? I puar em? Puar e. Enge hei an inneih Golden Jubilee hi Engtin nge i hmuh dan min hrilh thei em? E hei, Lianthanga hi te nupa hian fel khawp ka ti mai a maw? Kan Golden Jubilee hi kan han lawmpui hi kan lawm khawp mai. Ih an faten an ngaihsan pui bawk a, an fate hian fak awm bawk a maw? Lawmawm tak a ni. Hei ah chaw hian han siam te pawh hi an ti tha khawp mai hei kan ah min hneh khawp mai. In puar bawk maw? Puar viau ve. A lawm awm e, kan lawm e. Mamuana lo kal khawi veng tawhin nge i lo kal? Chhunga veng atangin ka lo kal e. I lo thlenna rei teh em? Aw rei ve tawh khawp mai hei. Enge hei an Golden Jubilee te hi keini chuan nuam kan lo ti viau mai enge i hmuh dan le? A nuamin a ropui hle mai hei. Puar deuh in ei rawh a. Awle. Golden Jubilee kan lawmna ah Zonet lam chhungkua atangin Purina lo kal a lawmawm hle mai enge kan Jubilee te hi hmuh dan le? A ropui ka ti khawp mai hei kum sawmnga thleng rak mai hetianga hun an hmang thei hi lawmawm a tin a bik takin keini tan phei chuan Salem venga kan pa te hmasa ber kan luh tirh a kan pa te kan neih hmasa ber a ni a kan tan chuan a hlu leh zual niin ka hria a lawmawm ka ti khawp mai. A lawmawm e puar deuhin ei rawh a veng atangin ngei lo kal. Chawnpui atangin. Chuan in lo thlenna rei teh em? Rei vak lo dar thum vel kha a niang. Engtin nge Pu Lianthanga te nen hian in inchhun dan? Ka pu a nia, hei ka nau hi an hre chiang zawk ang a. Aw ka nu, ka nu pu ni. Chuan Chawnpui tangin in rawn kal vang vang a, in fakawm hle mai. Chuan enge an inneih Jubilee te hi in hmuh dan? A lawmawm kan tia tiang chen chen a an dam ringawt pawh hi Pathian malsawmna a ni kan tia kan lawmpui a ni. Kan lawm e, puar deuhin ei rauh a. Aw. In nge in lo kal? Biate. E, i van fel em em, engtikah nge Aizawl i lo thlen a? Nimin tlaiah. E, chuan heta i riak ami? Sawta veng hluiah ka riak. E, chuan engtikah nge i haw leh dawn? A, ka hre lo rei dawn. A nih leh ka pu i hming min hrilh thei em? Pu Rel Kunga, Rel Kunga a ni ta. Chuan a ni leh Pu Lianthanga te nen hian engtin nge in inkung kaih dan? Kan pu an mak pa ka nih hi. I van fel em em hei i Jubilee hmang turin i lo kal vang vang a nih hmel a. Enge an Jubilee te hi i hmuh dan, kan lawm dan te emaw kan tih dan hrim hrim hi enge i ngaih dan min lo hrilh teh? Ropui ka ti khawp mai, Jubilee an lawm hian tam tak hian A par thui nen ropui tak tak hi a awm thin a, amaherawh chu tun tum chu thlarau lam nun a nia ropui ka ti. Ni kan lawm e. Puan Ui helai ah hian pa pathum an thu eng sa ber nge maw nei ni hei ka pu khawi veng atang nge ilo kal. E Salem veng atang hian a. Ani ani leh engte nge hei kan Jubilee hi hmuh dan min han hrilh te. He hei ropui khawp mai a ropui tiang tiang an thleng thei hi a lo awm a a ropui a ni Pathian hmasawm pawh an tawng ka ti. Ani leh enge kan inbuatsaihna ah te hian fel lo lai leh sawisel ngai te i hria em? A chhungkhur ah ka hre ka awm vak lo a pawn ah hian kan awm a hmar chu hei a tisa lampang ruai hi a rin aiin an tlin hmel khawp in kan han hria ruai ṭheh pawh an tam in ka hria e a lawmawm ka ti. Kan lawm e e tunge i hming le? Nang? Lalthakima. Nang? Lalbuatsaia. Lalrinfeli. Nang le? Lalbiakhlunga. In chaw e tui em? Eng sang in hmel e? Nuam in ti em? Ti maw? Aw ei teuh ang cheu aw. Aw e ka pu i hming min hrilh thei em? E ei chhilal ngei na Biate. Khawi atangin e Biate atangin maw? Biate atangin kan lo kal a. Chuan engtikah nge in lo thlen? E tukin zing khan. E chuan Jubilee hmang tur hian in lo kal vang vang tihna a mi? Aw kal vang vang. E in van ti tha em em chuan aw enge in inkung kaih dan? Eh ka pu ka nu vah pa a ni. Eh chuan a ni leh engtinge enge kan Golden Jubilee lawm hi in hmuh dan? Eh tha ka tia hlawhtling ka ti a lawmawm khawp mai mi pawh kan tam. Kan lawm e. Pu Silianthanga leh Pi Hmangaih te inneih Golden Jubilee kan lawm a fatu ho pawn buai char char khawp mai a hei. Ah in hah tawh bawk em? Ha vak lo ve hei, a nuam ang reng khawp mai. Tunge tlai chu. Chaw ei hi an thahnem hmel em? Aw rinai an thahnem. Aw he lampangah hianin hei nula ho an duty a enge inkawng te kham tawh em? Kham na nga. In hah tawh viau em? Ha lo e. Matcha hi ka heh teh mai nia aw. Aw lo ei teuh rawh. I lo interview ve dawn. Aw hei i hmanlai mi ka hmu chhuak engtiang nge i lo kal? Zir tawp a. I riak em? Riak e hei hei a la tu pa in a in ka riak alawm. E la cham reng rawh. Tum kar ka la cham dawn. Aw la cham reng rawh. Hei hei kan hotu lian te in chau tawh em? Chau lo ve, Jubilee lam te chu phur awm a chauh hman pawh hi ni lo, tiang thlen ni. Enge chaw rawn dawh te an thahnem em? Aw, an thahnem khatah kan ngai e, a lawmawm khawp mai. A daih thei ang maw? Kan chaw leh sa te hian a daih dawn em? E, daih khawp ang. Aw hei he lamah pawh hian chaw suak tu an awm a, enge hei Chaw hi a daih dawn hmel em? E, daih khawp ang a tam a chuang na viau ang. Aw hei, chhak lampangah pawh an chuan chauh tawh hmel ang rengin ka hria nge i chau tawh deuh em mi? A chau lo e. Hei nula Edeni hi a duty hah tawh eng emaw lo hmuh taih deuh te hi nei ang em le? Tlema hmel tha lo tih deuh hlek te hi nei ang em le? An awm meuh lo. A thlung a thlung fel der tawh. I thlung fel tawh mi? Sa san vang khawp mai, thlung fel rih lo e. Aw hei Pu Rama pawh nimin atangin a buai tawh a nih hmel a, i chau tawh bawk em? Umm chau lo ve hei, sa hi fianpui hnih deuh zak zakin ka suak a, ka ren lo pap pap khawp mai a, chuan a tlai pawn tlaiin ka ring kan kan thiante ho hi. Umm. A lawmawm a hei, nula ho pawn an sem tui khawp mai enge in chau tawh em? Chau lo ve hei a nuam tuk. Zil te a ṭam tawh em? Ṭam ṭep. Nge a Thangi kha a va sem uluk bik ve a enge i hah tawh deuh mi? Hah lo ve. Ka hah phal lo. Oi a Maligu a sem tu par hut a chau tawh hmel deuh lekin ka hria i zil ṭam tawh mi? Ṭam lo ve. A thlit a thlit hi chu thiam zawng tak a ni. Aw thiam zawng tak. Thil dang pawh i thli ṭhin ni maw? A thli ṭhin thli ṭhin lo e. Aw hei Pu Hlu pawh chau tawh ania a ding vang vang mai nge i kawng kham deuh tawh ami? Eh kham lo e a, a vang lai hi a hah a hahthlak deuh ṭhin a, mahse a hen rem tawh. Aw ah hei Pu Zar enge chaw ei an ṭhahnem tawh hmel em engzat vel nge ni thei? Hian eh zangai tih tawh zathum zathum maw zathum sawm zaruk zaruk leh sawmnga vel kan ni tunah hian a nih leh chaw leh sa ten a daih dawn hmel em daih a chan ve sa pawh chan ve vel a la awm an ti an daih dawn viau a ni ang a va lawmawm ve chuan in hah tawh awm sia in kawng te kham tawh em Kham lo ve, e kan hah lo reng reng, e a ropui e hei, tun ang hetiang dinhmun an ding hi a ropui a ni, Pathian malsawmna tak meuh meuh a ni. Nangni ho zarah hei tui takin kan ei thei dawn a lawmawm e. Aw ka pi khawi veng tei ngei lo kal. Veng hnuai. Public. Public maw? Sual ang reng. Khawi veng atangin nge lo kal? Sialhawk atangin. Nang chu kan ve. Aw. Sialhawk atangin i lo zin vang vang ami? Aw. Chu ani leh Pu Lianthanga te nen hian enge in inkung kaihna? Hmangaih u. Han sawi ve. Aw Lalhmangaih khu ka nau. Chuan Jubilee hmang turin i lo kal vang vang a enge an Jubilee hi i hmuh dan te? E nuam ka ti a lawmawm ka ti lutuk. Chuan a ni leh ka pi nang pawh Jubilee hmang turin i lo kal a, enge i ngaihdan min han hrilh ve teh le? Ka tum ang takin kan hmang a, thlarau lam ah pawh a lawmawm ka ti. Ka pi ngaihdan min lo hrilh ve. Jubilee hmang thei khawp khawp a dam te chu mi van nei an nia maw? Lawmpui hluah hluah hian a lawmpui hi a phu hluah hluah in ka hria. Kan lawm e puar deuhin ei ru a, ka pu khawi ṭei ngei lo kal le. Salem atangin. Chuan enge an Jubilee hi hmuh dan le? A nuam ka tia ka lawm. Ka tu leh fa te an nia ka lawmpui lutuk. Hei Lalhmangaih nu pu sum ei tu te kan nia maw ka lawmpui lutuk a. Chuvangin an ruai siam tir a a ropui ka tiin ka lawm a. Chu chu ka han kalpui ka han kal chhan a ni. Pui alawm puar veng atangin chuan enge Pu Lianthanga te nen hian in inkung kaihna a Lianthanga te pu hi kan nen lal te kan nia maw chuvangin Lianthanga te Lianthanga te hi kan pu te an ni an pu te kha chuan e tia in nupa ami in ami in lo kal aw chuan Jubilee hmang turin in lo kal vang vang a. Enge kan Jubilee hman te hi in hmuh dan ka pu nang min han hrilh teh. Min ti thain ka beisei phak aiin a ropui daih mai. Ka hmu ropui khawp mai, ka lawm khawp mai. Mipui pawn tam ka beisei phak bak a ni. A lawmawm e, puar deuhin ei ru aw. E hei kan veng pa ho enge Jubilee te nuam in lo ti ve em? E a nuam kher mai hei arsa ka em aw Pu Lianthanga te Golden Jubilee lamna ropuia a kha a An bul tanna chiah an nu nen Pilal hmangaih nena an inchhar na tak pawh hi ka hria maw? Aw, han sawi teh. Han sawi lawk teh. Pe a thian Palal Zuala khan riahbuk tuikhur tui kang nghahna inchhar an nia ti. Kha kha Kei pawh kha mi chanchin kha an tui kang nghah chanchin pawh kha sawi tur chu ka nei a, mahse tunah chuan khami han sawi kha chu nia chaw te ka la ei sia ka sawi thei lo khutah khan sawi ka chak viau a, thusawi ve te pawh kha ka chak viau a mahse sawina hun kha a awm lo a maw. Nakinah chaw ei khamah a vaiin sawi ang che aw. Nia. Nia, ka chaw ei tui lai a ni si a tunah chuan. Ka pu nih leh ah enge kha i kham deuh tih tih tawh em mi? Aw malsawmna an dawng a Pu Lianthang nupa an kha. Hei chaw an ei a kan ei puar khawp mai lo awm khawp mai. Puar deuhin lo ei ru aw. Ka pi ka pi ka lo be Khawi veng atangin nge i lo kal? Pa Republic atangin. Eh hemi Golden Jubilee lawm tur hian i rawn kal vang vang a. Aw ni e kan unau te nia. Aw engtin nge in inchhawn dan? Tun mah kha tute atanga inti unau chhungkua kan ni. Chuan a nih leh enge innei Golden Jubilee kan lawm dan te hi i hmuh dan min han hrilh teh. A ropui ka ti, in mi taima chhung an nia maw? An tih dan hi entawn tlak ka ti khawp mai, ka lawmpui bawk a. Chaw te ei tawh mi? Ei tawh e. Puar em? Aw kan puar khawp mai. Hawn in tum tawh mi? Aw hawng tawh mai ang. Aw kan lawm e, in rawn kal a. Ka pu khawi veng che nge in lo kal? E khat la atanga lo kal kan nia. In nupa in ami? Nia hei kan nu nen kan lo tel ve ani. Enge an kan Jubilee lawm chungchang ah te hian min han sawi sak ve teh. E khai a ropui kan tia lawmawm kan ti. A Jubilee kan lawm te ber pawh dam reng se kan duh ngawt mai. Chuan a nih leh chaw te in ei tawh ami? Aw ei tawh e, kan ei teuh mai. Puar em? Puar lutuk. Haw in tum tawh ami? Aw kan haw tawh mai ang hei. Kan lawm lutuk e in lo kal a. Hei Pi Vanram ngai i Pu Silianthanga leh Pi Hmangaih te fanu a ni a, a nu leh pa inneih Golden Jubilee lawm nan buai em em a, enge an tum dan angin thil te a kal em tih te kan zawt ange. Enge vawiinah hian in program siam te in duh ang takin a kal tluang em? A kal tluang khawp mai, hei kan lawm a khua ni seng a tha kan lawm em em a, amaherawh chu mi hi kan duh aiin kan la tam lo deuh niin kan hria a, kan sawm tin kim lo deuh nge ni ah kan la hre kim lo deuh nge ni ka duh ai chuan mi kan tam lo niin kan hria a, hei ai tam hi awm thei la chu kan duhthusam a ni. Chuan a nih leh hei i nu leh i pa in inneih Golden Jubilee hial lawm theiin an dampui cheu a, a lawmawm em em a, enge an chungchangah sawi dui nei em? Umm ka lawm khawp mai hetiang ang an thleng thei ka lawm em em a, ka nu leh pa hi ah ka nu leh pa ten vang vangin fak pawh ka fak a, a inhauh thawm leh a intih thinur thawm hi kan hre miah lo va, hmangaih takin enkawl niin kan hria kan lawm tak meuh meuh a ni. Lawm e. Aw uaimi lam hruaitute pawh chaw ei an rawn kal a khi an rawn ti tha khawp mai ei puar tura han beisei phawt ila. Aw khi pawh a hmanhmawh thei miah lo. Vawiin Jubilee hi an hman nawm hmel hmel berin ka hria. Hei ngei lo kal le. Dam veng atangin. Chuan hei enge inneih Golden Jubilee te kan lawm a. Enge kan thil lawm te hi i ngaihdan min han hrilh ve teh. A lawmawm ka ti a, ropui ka ti khawp mai. Hei leh chen Pathian kaihhruaina changa kum sawmnga tluang taka innei thei hi a ropui ka ti a, lawmawm ka ti a, ka lawmpui. Chaw te i ei tawh em? Ei tawh e, kan ei puar khawp mai. Kan lawm e, in rawn kal thei a. Ka pi khawi atanga lo kal ngei nih le? Sialhawk atangin. E hi In innei Golden Jubilee hmang turin in rawn kal vang vang mai ni maw? Kal vang vang e. Engzat nge lo kal cheu? Ah, Sialhawk atanga lo kal tak hi ka hre lo, pahnih kan ni mai, Pu Vala nen chauh. Chuan a nih leh engtin nge Pu Lianthanga? Khari pawh lo kal. A nih leh Pu Lianthanga te chhung nen hian enge in inkung kaihna le? Ka u a nia. Ku Lianthanga hi. Chuan a nih leh enge i u te inneih Jubilee kan han lawm a, a ropui kan ti a keini chuan enge i hmuh ve dan? E ropui ka ti lutuk, a hlu hi ka ti lutuk a maw hetiang chen chen a Jubilee lawm khawp khawp a an dam te hi an hrisel loh teh reng reng a ropui ka ti lutuk. A lawmawm e tih khualkhua atangin in rawn kal a, a lawmawm a, enge in la cham hrih dawn em? Cham hrih dawn ka awm reng dawn, hei a pu hian in hna min thawhpui lo te. Kan la kawm chak che sia. Khai a ho em. A nih leh nangni khawi tengin lo kal? Dawrpui veng thar atangin. Chuan a nih leh enge i hmuh ve dan kan Jubilee lawm te hi min han hrilh ve teh. A ropui ka ti khawp mai hei mi te pawh an tam a, a hlu a ropui a ni tawp mai. A nih leh ka pi nang khawi teng nge i lo kal? Thuampui tangin. E chuan e Pu Lianthanga te nen engin inkung kaihna ve le? E. Ka ka thianpa ni fapa ni. Chuan i in inti thiam hle niang tiraw thei in la rawn kal vang vang a, a lawmawm enge kan Jubilee lawm te hi i hmuh ve dan le? E ropui ka ti khawp mai, chhungkua ah rawn tel theih ka duh khawp mai, kan tel thei si lo pawi ka ti khawp mai. Chaw te in ei ve tawh em? Ei tawh e, kan puar khawp mai. A lawmawm e in rawn kal thei a. I nuar lo la maw enge i kan Jubilee lo hi enge i hmuh dan Pu Lianthanga te nupa chungchangah pawn sawi tur i hriat teuh ka ring min han hrilh teh. Nuar tawh hnua thu sawi chu a kal tawh awm lo em a, ama ruah zawng leh kan han sawi leh hram mai niang chu a ropui khawp mai, Pathian malsawmna kan dawng a vawiin chu kan lawm tak meuh a ni. A a dang an chungchang sawi tur i hriat ka ring tlat i zep tlat han sawi teh. I thup tawh mai ang kha ka chu sawi tawh lo mai. Lo kal. Salem veng atang hian. Aw chuanin a nih leh nge an Jubilee lawm hi hmuh dan le. E hei a neitu te hian phur khawp a zep then an nei a tia erawh hi chu sawi chhuah har a chuvang chuan a hmuh dan hi kan hlim tlang viau ni maw ka ti mai a an thu zep hria te pawh an sawi chhuak se an tha maw le. Nia an Nia an sawi chhuak tha duh si lo hei engtin nge maw ngaihdan tak sawi thiam pawh har a nih hi. Chaw te in ei tawh ami? Aw ei tawh e kan puar aw kan Hei kan veng pa maw Pu Parkhuma inneih Jubilee Pu Lianthanga leh Pi Hmangaih te inneih Golden Jubilee hmang turin a rawn kal a. Chuan chaw ei tawh ami? Ei tawh e, hei a Vawiinni hi a ropui ka tia, a chhan chu anni nupa hi thalai tak maiin hei an hmang thei a, an vannei lutuk. Midang tam tak a hmang te hi chu ih hun serh chhung a hmeichhia maw pa maw zawka hi an thu peih tawk a chutiang anga hmang chu an ni a, anni chu hlim takin hei thalai takin an hmang a, tin chu mai bakah kar leh kar hmasa tang khan Zingah hian he hun hi hlim taka kan hman tur te, khaw tha tur tein tawngtaina in kan thlen thin a. Chu kan tawngtaina chu a hlawhtling a, hei khaw khua pawhin a min bum ro loin kan hmang a, a lawmawm lutuk ka tia, chu chu ka sawi theih tawk ni sela lawmawm e. Chaw te ei tawh bawk a maw? Aw, chaw te kan ei a, hei puar takin chaw kan ei thei e. A lawmawm e. Tlangval Lalfamkima leh Tlangval Doremthanga nula val hruai chaw an ei a hei min lo ei khalh leh nghal a enge vawiin kan Jubilee lawm hi hmuh dan le. A tui khawp mai a puar thlak e. A nih leh enge kan Jubilee lamah hian sawi bel dui nei em? Ka duh aiin gold rawng a lar lo mah mah. Enge an leh nula ma hruai kan Jubilee lawm hi han comment ve reng reng teh. A ropui ka ti tiang hun an thleng thei hi lawmawm khawp mai mi pawh an tam kan hlutpui a lawmawm ka ti. Tuh vawiin nia Kan Jubilee lawm Pu Lianthanga leh Pi Hmangaih an ni a, a thiannu zawk Pi Hmangaih hei tunah chaw ei a, vawiinah hei in inneih Golden Jubilee kan lawm a, a ropui em em mai a, enge han sawi duh te i nei em? Vawiinne hian ka lawm tak meuh a, Pathian ina min awmpuina ka ngaihtuah hianin kan phu loh mi hmel kan hmuh hi min hmangaihtute hmel kan hmuh hi ka lawm lutuk a a sawi ngaihna pawh hi ka hrelo ka lawm e tih mai lo kha chu maw kan phu lo lutuk a ni tiang a mi min lawmpui hi a lo kal tur kan hmuh loh hlau hianin tawngtaina hianin ka bei ngar ngar a hlapui rem hi. Ka ngen ania Pathian hnenah hlapui kan la rem lo erawh hi chu a la hun lo ania nge ka ti a nih chu ka lawm e aw. Zan lamah te pawh hlapui te chu la tla mai thei sin tiraw. Chung te chu kan la nghak ang a. Ni leh a. Aw hei Pi Hmangaih leh Pu Lianthanga te inneih Golden Jubilee kan lawm a, veng hnuai atangin i lo kal a tiraw. Chuan engtinge Pu Lianthanga te nen hian in inchhun dan min han hrilh teh? Aw, Pu Lianthanga te hi kan inchhun dana chu Pu Lianthanga nu Pi Sap hnu ni kha ka ni a ni a, ka pa chhang chiah a ni. Chu chu kan inchhun dan a ni e. A nih leh enge vawiin nia hemi inneih Golden Jubilee kan lawm chungchangah hianin enge i hmuh dan? Umm a lawmawm e. Nia hmuh dan han tih ah kan hun hman dan a kha sawi ber ta zawk ila ih beisei angin ti ila mi an lo kal tha khawp mai a ka rin ai takin tawiawmtu leh duhsaktu kan hmu tha in ka hria a kan hun hman danah pawh khan dar sawm leh chanve lenkhawm tan tih hunah khan kan tan chat in ka hria a amaherawhchu hun serh a kha. Dar khat atanga dar thum tih laiah khanin ah kan in nek chep lek lek deuh em aw mipui lam tan khanin ih a phurit thlak lek lek thei ang em aw ka tia thusawitu leh khatiang kha a hun kha kan la rei deuh hlek a khalai khan ka rilru chu lo ti hah deuh hlek a a sawitu lam tan kha chuanin umm hun hmang a ni mai mipui lam kha inchhunga. Ling lo pawnah te thu kha kan tam si a, khalai tak erawh kha chu ka rilru chuan ka ngaihtuah viau a, tin kan thuchah sawitu ber kan pastor kha hun kha a nei chep ang reng khawp mai a, a inthlahrunawm lek lek deuhin ka hria a, thil dang kha chu tha ka ti a, mahse a neitu nu ber hianin a beisei bera chu. Vawinia hianin thlarau lam hlapui sak kha a ni a, kan la thlenpui lo hi erawh chu ka rilru chu ti hriam deuh hlek a ni. Thil dangah chuan a lawmawm ka ti a, tha ka ti khawp mai. Lawmawm e nia, zan lamah lenkhawm te pawh la awm dawn a, tah khan a lo la thleng turah beisei ta ila. Aw ni e, Pathian thu thu nia tiraw kan lawm e. I lo kal e. Mau bawk veng atangin. Aw chuan Pu Lianthanga te nen hian enge in inchhun dan? Inchhunna kan nei lo a maw? Kan inhriat dan atangin kan sawi ang a. Ka hming hi Union Thanga a ni a maw? Kum sangkazakua 73 kumah khan Mizoramah lei man khawn turin kan hotuten min tir chhuak a, khimi Sialhawk tlang dung khawn turin kei ka han chho a maw? Union thanga ka nih vang ringawtin chutih hun lai chuan Mizo Union Party a la awm a, min hmu chakin min ngainain ka thlen inah a thianpa nen an lo kal ta a. Chuta chang chuan kan inngaina chho ta em em a tun hi a thleng a ni. A bangah a dangah inchhungkhat leh inlainatna dang kan nei lo. Chu chu kan inhriat dan leh kan inlainat dan chu a ni e. Khatiang ang enge thisen inzawm ni lo mai ila inthian tha leh khatiang ang kha kan nghet duh phian zawk a nia tiraw. Chuan a nih leh vawiinni-ah hianin enge hei inneih Golden Jubilee lawm thei hial khawpin Pathian kaihhruaina an dawng a, a lawmawm em em a, hemi chungchangah hianin enge i ngaihdan? E, hetiang hun hmang thei hi Mizoramah hian sawmnga pakhat pawh hi kan awm angin ka ring lo a, a ropui ka tiin ka lawmpui em em a. Kei hi chu dam zelin dam chho zel mai la hetiang hmang thei ka ni lo a, i ka bawh chhe hnim lutuk ka nupui neih hnuah pawh maw chu chu ka dinhmun a ni e, ka lawmpui khawp mai an dinhmun hi. Ni e tiraw a lawmawm chuan a nih leh enge thil han sawi duh te i la nei em? A nei tawh lem lo e. Kan lawm e chaw te i ei tawh maw? E aw kan puar khawp mai. A lawmawm e in rawn kal vang vang a kan lawm e aw. Umm ka pu khawngaih in i hming min hrilh thei em? E H Lalrinliana. Khawi veng atangin nge lo kal? Upper Republic atangin. Aw hei vawiinah Pu Lianthanga leh Pi Hmangaih te innei Golden Jubilee kan hmang a enge an vawiina kan thil lawm chungchangah hian han sawi duh te i nei em? E hei a hlim thlak ang reng khawp mai. Tet te atanga kan hriat a nia, an inneih zan te pawh kan hre ve tawk tawk a, chuvang chuan a hlim thlak khawp mai a, anmahni hi an hlimin ka hriat nupa hi an fate pawh an phur a, tin chhungkhat lena zawng zawng pawh kan hlim tlang khawp mai. A lawmawm e, in lo kal thei a kan lawm. I a veng atangin ka lo kal ve ta tlat a, aw. Engtin nge Pu Lianthanga te nen hian in inkung kaih dan? E, i. Pu Lianthanga farnu hi ka patea nupui a nia maw? Zembawkah sawn Reverend K Lianzama nupui a ni. Reverend K Lianzama UPC chu ka patea a ni. Chuanin a ni leh. UPC kan ni ve lo va. I ni ve deuh lek lo maw? Hei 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 a nia Pu Lianzama ka patea fapa chu maw UPC a ni hi chu. Chuan a ni leh enge hei vawiin kan thil lawm chungchangah hian i i hmuh dan min lo hrilh ve teh. E a ropui khawp mai hetiang hi tih zel che ni hmang thei tan chuan hman thei hi har a kum 50 Golden Jubilee hmang tur hian chuan kum 50 tlin inneih tlin satliah ngawt kha a lo ni lo a a criteria kha a lo tam viau mai maw inthen miah lo inhau miah lo tih te khatiang khan criteria hrang hrang hi a awm a vawikhat han tlan zauh khan an hmang thei lo. Zan hnih vel ina an varia kan tlan khan an hmang thei lo Golden Jubilee hi kum 50 pawh ni se. Chuvang chuan en hau hauh lo va, a inhmangaih reng tih a ni, an chiang ta maw? An insiai reng thei tihna a ni. An nui ham ham reng thei dawn tihna a nia. Khatiang lo tan chuan a hman hlei thei lo avangin an hmang thei hi a ropui ka ti, ka duhsak lutuk a lawmawm ka ti. A lawmawm e, in lo tel thei a kan lawm chaw te in ei teh em? Aw ei teh e, kan puar khawp. Mai hei a puar tak kan ni e, kan kan ei nasa e, kan lawm lutuk e. Kan lawm e.